chutian tim lu thlok dar vek tin hmu chuan anin ring ngala beive ma se chu fang mir lian tak chu khoipon khoi theilowa anni ho chu alu thlo dar sak vekin a that ta zoka arang ema wang chuan keini po min hmu ti lewin a bole ta ti chuan banga telampanga sin chu kala donga chuan asil mangin an royal guards ang deuh lampang fang hmil lian tak avar hi alo bei meka a chakreu ema wang chuan asil tin adang ngar ngara chutia reivak lo adang hnuwa chuan chunglam atang chuan cha hi chuan aron that meya chuting an tha zo hnu chuan tlemin kan ti deuh ma maim o ti chu an ngei tua ma se an jing healer om biangu chuan lungai su kom hi kemang ka ching fel vek me ngatia bang chuan engeya nang pa hi idik lo reu amai in sul vel engma ngei ven ngai lo le du mi lo thin khan khateng I han sei ve meu chu awan oi om lo ve chu tia biangu chuan e shring hunter ve si ngatinge ya iwashtlem ve tin a han fiam zewa a chana shilta heteng ang bi so hi alu kan thlo dar ngot po hian mungchang in an regenerate le theya chuta chuan e shring healer kan yangin ke hian chumi an regenerate ta chu kati top theini ti I hrelewem ni chu tia anni ho chu molam pan le tu chuan anin ringta cha hi chuan arim hret na mangin beitur alla tam don ti chu a hre theya bang chuan ami thatak mang hian en pheya fanghmir tam tak le tui tam tak chu hmuwa chumi kara chuan lalnum na chu a hreta an team chu malam pan chuan an kal le tanta goto team te dang pan hi an team me dang te thina khan anu thlenga chumi te chuan signal an hmu lo wanga ongkal chu nia chuti an team te thin hmu chuan pakhat chu aluak bor bor maya chu pa chuan arima chhelo tuk chu ting chu nge ni ti pa chuan a ice power chu a kap chuk popa aisin a cover vek nuwa po chuan dam chuk theilawin fanghmir lian tak chuan a that vele ta team dang hi kan mule theya goto team te tho chuan nia chumi te chuan kho chunga fanghmir tam tak chu an lo beya dungeon chunga hian sin chu kal le a banga te ho chu lalnu ruma chuan an lo va thleng phei towa fanghmir po chu an tam hle meya anin beidon tran tak tak chuan pangu chuan an chunga spell pakhat chu akasa chumi hmang chuan an power chu atam veka an be tranta chutianga mi zong zong in an full power an hmang ti hmu chuan bang pon ole ka mel cheta ka hian ka changle ngai do ni hi ti pa chuan sekei form mang tak me hian a changta sekei ang chi che in mi chu beya hemi form hi ani hian mel chen ti ema wangin angai na lawa cha hi in chumi hmu chuan makati em ema an teamwork zong zong nen an che tha hle meya an chak boka chuta reporter chu kan mule theya chupa hena chuan mi then khathian ente tuna I ron report wang khan mo confuse 80% velin akang belanio camera angle thadeu kan du kalma deula thadeu hen ko thlete anti chuan kalma tuma ma se biangu chuan rondangin hoi thenpa hei e shreng mesonani hi chuanin inun na thapin hetiang ang den deuh deuh hi lo record su anunglama khanomla idule kanunga khanomla ka veng pa chenga chuanin I record do nia chutia ani chuan biangu nungo omin a record tranta chu mi pui po chuan an lo en ve meka fanghmir dang zong bang ate hoin an tha hnu chuan dong anen hian bang chuan an lalnu chu an be ron ta chiama an lalnu chu a chaw to hle meya chutia a chaw wa that theimi en ring lai chuan an lalnu chuan tur hi ron kap chukta chu tur wang chuan an chawpha ma se second rail lo te hnuwa biangu mangin anin hi le ngala biangu chuan kema kom chung chu ka team ten boina an nei lawang chu tia an lalnuin chu tenga hmu chuan biangu chu be tum ta zoka ma se dongin rondangin dongin adang chuan asilama tangin
chaw hian fairin a rawn kap pup mai a chu tianga an beihna zo zai tur zo loin lalnu chu a auta vaka tlan chhit a tum chuan bang leh dawng chuan an man ta a cha hi tiraw a ti chuan cha hi chu a rang thei ang berin tlan phein chu lalnu ke zawng zawng chu a chan mung sak ta a final attack hmangin a nghawng chu a tan saka chutia lalnu a thin hmu chuan mi zawng zawng chu lawmin an celebrate a an inkuah sup sup a an leader te pawh chu lawmin an nui ver ver a mahse lawnglam atangin bang ata chuan news pakhat hi an dawng ta a chu news chu lalnu awna wang khan fanghmir zawng zawng an rawn let hle nia chhuah vat tum ro an ti a chawi bearer siam an lut tlang thei lo na tura a siam kha a rawn keh rualin chawi chuan a hreta a hei hi fanghmir pa ngai mai mai tih chet thei ni lo ti chu a ngeitu ngala chutiang an ngeitu lai tak chuan ora na salut tuk mai hi an feel ta a an ding ngal veka fanghmir pawl lampang hi an lampang a chuan ong kal phein dawng chuan ka bei dawn mun le tiang ngeitu lai chuan a ora wangin a bei le ngam lo a cha hi la chu a ora rim awang chuan a lo thring thring nok to a chu fanghmir chu an bul atang a rawn kal tlangin an lalnu chu a ei tan ta mai a ting en a hrelo hlaiin an en top a rang tak mai in cha hi hnungah chu fanghmir chu a rawn kal thut a cha hi chu a va per lop mai a dawng chuan be a han tum chuan a sil ta te chhia a kut pawh chu a ti tliak a leh lampang pawh chu a ti tliah sak ngal a banga pawh chu na takin a hliam a chawi pawh chu a hliam ngal bawk a lim taigu pawh chu na thei ang berin a hliam a dawng chu rawn tho tha le in biangu hil na wang chuan Isaac in awm a biangu chu lo in ti invisible deuhin a thawkah chuan kan thianpa phuba kan la chiasin mu le enge rawn thleng leh ta hi tih a ngeitu a a invisible na hi tha hle mahse a chet thei lo pha wang hian tlemin a phawi thlak ve deuh a dawng chuan a hneh viau dawn mu ti lain chu fanghmir chuan duh duh lam hawi zawngin a pei kual vel mai mai a chu fanghmir chuan biangu awmna lampang chu a rawn hmu ta a bang chu a rawn au vaka ti chuan biangu kan hmu le thei a awm atang chuan fanghmir kut chu a rawn kal tlang tawh a thianpa tlan borawh a tih rual chuan chu fanghmir chuan biangu lu chu a ei sak ta mai a bang a bulah rawn kal leiin a rek kang a engemawni hi bang chuan a hria a chu fanghmir ko chhung atanga rawn chhuak chu ni a chu tudang mani loin biangu niin thianpa tlan chherawh chu ti a chutia ngawnga rehna wang chuan bang pawh chuan tuar zo tawh loin a form pangai a chuan a let le pha ta a chu fanghmir chuan ti pa chuan pawnah rang thei ang ber hian a thlawk chhuak a bang chuan engtir tawng thei le chuanin tu ora nge ka feel a ti kha goto ora mun le ti chu ngeitu a ti chuan goto chu kan hmu thei a ani chu rang thei ang berin a team te ho thih na lampang a khan a lo kal phei a chairman chuan ani chu a rawn bia goto enge thil thleng min hril te a ti chuan ka team te pahnih thi to mahse an chak lo ve hrum hrum a ti chu hrila chairman chu ni le pu chunga kal te ho kha an chak nge chak lo ti chu zota fanghmir zawng zawng khitlai puka khin anum to an survival rate 0 ni to an dam chhung ai nam to lo hrum hrum chu ti a chairman chuan ole japan in kan thei to pin pui kan tuma mahse an team chu tlak tlai lo ni in pui thei loin an thi vek ta ni chuanin tuma tranpui tur le competition nei tur kan nei to lo wangin asol team ho nen khan ron le to ro chu ti a chutia soilai tak chuan nunglama tang hian an ron bei thut mai a goto chuan lo indang hmanin a sirami chu a thi pha a goto chuan a thianpa pakhat hnena lo vocal ro min dal mai mai dawn ka dawngin ka che thei dawn lo chu ti a chu pa pawh chu a chhuak ngala chu fanghmir chuan nang hi king chui niem ti zo chuan goto chuan a han ti ve ringota in bei turin a ora chu fanghmir chuan a han release chu hlawin jinua ora chu angai to chhuak ta chu fanghmir chuan a ron beia goto chem chu che in ani pawh chu adam chhuak zo talawa ti chuan
bang ate ho kha kan hmule theya anni ho lampang panin fanghmir tam tak chu nong kala bang dong cha hi te chu engma ti theilowin an ding topa long range per choi chu an ti tira ani po chuan apo war chu adongin amang tha thei to lowa ka limit ka thleng to chu tia apum chu an hle boka chu tianga fanghmir hoin anong khoi ton che chuan an hlim thla tangin shadow soldier ho chu anon chhuak ta anni ho chuan anon veinga ti chuan jinu hi kan hmu theia ani chuan apo wa tlem hangin exchange chu ti ta